March ni som pakwa sang ni som ni panga ni lai ni ani a Bahzar thlir tu ta chi bai ule Israel Hamas in kara in ka hai chun zom na le tho ni na bultran chu thei tak lo wangin Gaza mi puite an khong ai thak le tran ta a nimin jing khan Israel sipai te chuan Gaza mun hrang hrang a bom thlakin mi zali chuang an thia liam tur po zanga somruk chuang an ombok Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas ten Israel mi an hren te chu du lova har satnan siam chun zom zel wangin Israel sipai te chu Gaza bom turin thua pe ni in soyani a Hamas Sarkar Health Ministry chuan nimina IDF ten Gaza an boma wang hian mi zali pali an thia hliam tur zanga somruk pahni an ombok ti an puang ani Israel Prime Minister Office chuan thotan zan lai khan Gaza bom tura thu pe khi an ti chuaka Hamas howin mi hren te chua tura Israel ngen dan ngai poimo lova Middle East US palai Steve Witkoff le remna zong tu terot na sang an pom theilo veka wangin Israel chuan tharum manga beile mailo chu du than tura nei lo ni in an soi Hamas te chuan January tha mantran in ka hai tho khanna ta na in remna an nei sa anga kalan du ti soin in ka hai tho ni na bultran an du thu an soya soi to thin angin in ka hai tho ni na hian Israel chuan Gaza tangin an sipai te la chuakin Hamas ten an mi hren ten chu avekang ti ania Israel hian in remna masa hian mingziak ma se Hamas te hi che theilowa siam an nia Gaza rural theilowa siam an ni ma chuan in dona ti to pan du lova in ka hai tho khan na chu pot sein Hamas te mi hren chu an phuta in ka hai tho ni na ta na in biak na nei tura ro man sa po an ti puitling du talawani Israel e Hamas te hi in rem theilo ma se US envoy Witkoff chuan remna zong in thei to pa chua ro man na le rot na te po aneya hemi wanghen kar ni le chan ve chung zet chu tharum thona thleng lova cholni khani US special envoy to Middle East Witkoff hian Hamas ten an rotnan chan le dan chu rot lo ang vela ni thu soin Hamas te hian he boina chin felan tum dana an ril ruput mang an thak lo ani chuan a so kho kan tuarang ti hlau thu a soya thole ni alo thlenga Israel sipai te an cheta ni Israel hian Gaza bom le ma hian US an hril loka an malak dan tura an thuron pon la ni in White House Press Secretary Caroline Leavitt chuan a soya President Trump chuan Israel chau ni lo USA thlenga beidu tu Hamas Houthi le Iran te chuan an thil ti manan muang ti alo soito ani atia White House National Security Council thupuang tu Brian Hughes point Hamas ho hian an mi hren te chuain in ka hai hian pot sei thei renga chuai chuan an du dana kala indona ma chon zel an thlang ta ni ati ve bok Hamas ho chuan nimin khan thu chua siamin Netanyahu sarkar malak na wangin an mi hren te malam hun a chiang to lo ti an soya remna zonga mala tu US Qatar le Egypt te chu Netanyahu hna in ka hai thu thlung bo chetu ani thu hril turin an hriat tir boka Arab le Muslim ram te chu Gaza atran puina phurlu dan cha mek chu honani thuai theina na mala turang enin UN Security Council po Israel tharum thona ti top tura in mu khom man mo ko turin an ngen bok hetila hian Israel chuan an sipai te malak na chu Israel in Hamas te dona an thil tum sa bo zuina ni antia Gaza wara hian Hamas mi hren mek som nga pakwala om te chan chu aveka Hamas te chu ding chuak thei to lova siam an tum thu an soyani hetilai vek hian Hamas te mi hren chung te chuan sipai chakna manga Hamas te bean ni wang hian an mangai te nun na chu din mun der thonga om le ta ti an soya thamasa khan Israel a hian mi pui ngai dan la ka ni a heta hian mi pui tam jok te chuan mi hren te chua Israel in Gaza beina ti to pan duwa chuti la chuan Netanyahu sarkar an tho pui party te chuan Hamas ten tlom ma Gaza war ti to pani chuan Netanyahu sarkar an thlomna ti to pan tum thu an sai ve boka Prime Minister Netanyahu hi din mun boi thak taka ading mekani Israel hian Hamas te hi thasom panga chungin an chu chau theilowa tuna hian US in President tharnein an du thala an chet phalsak tu turangai Donald Trump chu US President ani to a chu mai baka chuan Israel hian sipai ho tu Chief of Staff thar Lieutenant General Ayer Zamir an nei ta boka Hamas te le Gaza Palestinian nunaw te malam hun hi aduam lo khop mai nimina Israel sipai ten Gaza an boma wang hian mithizinga no pangle meichia baka tarle upa te po an tel ti fin fiania Hamas sarkar Prime Minister din mun anga ngai
Governmental Activity Monitoring Committee Chairman Isam Williams-te, Hamas Sarkar Justice Ministry Director General Ahmad Al-Khattate, Hamas Interior Ministry Houtu Mahmoud Abu Watfale, Hamas Internal Security Force Houtu Bajat Abu Sultan Tepo, Tizinga hian an tel ni in soyani a. Israel sipai te hian Gaza hi beichun zom zel an latum ni in soyani bok. US astronaut Sunita Williams-le Bats Wilmore-te chu leilam panin an ron thlok khota a. India rama nimin chawhma dar som le minute somthum panga khan Dragon spacecraft mangin International Space Station ISS an ron chua sana. Leiron thleng turin dar kar som pasari an mamo don an ti a. Chuti ni chuan tukin dar thum le minute somthum panga khan le an ron tum to ti na ni a. He thu bo sailai ni zan kha chuan an la ron thleng lo ani. Dragon spacecraft hi Elon Musk company SpaceX chuan Falcon 9 rocket mangin ISS an phur thlenga. He spacecraft bok mang hian Williams le Wilmore te hi an ron phur le ta ni. Williams le Wilmore te hi Navy pilot hlui ve ni in ni kumjun ninga khan ISS an thlenga. ISS a hian niriat chung na han thoka ron kir le mai turan ni a. Ma se an chuan chona Boeing Starliner spacecraft chu a khola chian lo wangin hun rei tak ISS a an siama. An siam that lei thei lo wangin September thla khan mihring phur lovin leilama a ron kir le a. Williams le Wilmore ten leilam an ron pan hun tur chungchang hi US politics sa in beina tan te manani a. Atopa SpaceX Crew 9 mission mangin hruai ho an ni ta ni. Nimin lama puan dan chuan Williams le Wilmore te ron kirna space capsule hi tukin darthum le minute somni pasari khan Florida tuipui kama ron tumin tuipui an lilu hmain parachute tiparin muangchang in tuipuya an tumanga. Space capsule atanga la chuak turin longin an lo hak dona. Vansanga thakwan nuwa khowe leilung an ron rap le don ani. Williams le Wilmore te hi vansanga thakwa lai omma se vansanga kho sareiber an dilawa. Russia cosmonaut Valery Plyakov chu sakha zakwa somkwa pali le somkwa panga khan Mir station a ni zali somthum pasari chungzet omin vansanga omreiber record asiamani. US President Donald Trump chuan US Secret Service ten President Joe Biden a fati an ven na chu ti topta. Biden hian President Office a chu san ma set khan Secret Service ten a fati an ven na hun hi a pot seya. Trump chuan Hunter Biden hian a hun tur IRA Secret Service ven himna donga. Heta sen so hi chia petu US mi puite pek sak vekani ti in Hunter Biden veng tura Secret Service sompariat zet ruat an ni na chu ti topa. Biden a fanu Ashley Biden i veng tura Secret Service som pathum ruat an ni na po ti top thu a puangani. US President Len nupui te hi chuan dam chung in Secret Service ten an veng zui to thina. An fate ro chu President Office an chua sana tanga kumchan ve thleng bak Secret Service ven himna pek an ningai lova. Trump le Biden te hian an fate ven himna hi an potsei ve ani. Trump hian January thla khan US intelligence ten Iran le an tho puiten beya an vaureng ti an soi chungin US official poimo hlui Mike Pompeo, Brian Hook le John Bolton te ven himna alo hli sak to bokani. Ni zan khan US President Donald Trump le Russia President Vladimir Putin te chu telephone mangin anin beta a. Minute somko chungzet anin bia a. Putin chuan ni somthum chung Ukraine power siam chuana hmunte bomlo aremti. Ni zana in biak na hi President Trump a bultan ni in Putin a hi a kola. US a thole ni jinglam dar som. Keini tana ni zan dar sari le chan ve khan Trump hian Putin hi call in. White House thu puang tu chuan in biak na hi a kal tlong thale ni in a soi. White House chuan thu chua siamin Trump le Putin hian Ukraine in dona in ka hai neya. Remna kong zana poimo thu an soi dun antia. Rampan hi hruai tu te hian Russia le Ukraine ten power siam chuana mun le. Thildang poimo te in ka chiat sak chu ni somthum chunga tan chol lailok tha antia. Black Sea po in ka hai puan ni se. Chumi chung chuan in rem na tluan tlingom theinan malak chun zom zel ni se ti in an in rem thu an tar langa. Trump le Putin hian US le Russia chu Ukraine rem na nei ani hnuwa. In sum don ton na zau zok nei turin an in tiama. Middle East a buaina chuak po to patrol an ti thu te. Ral thuam hlo om siam chua belzel lo chungchang te. Iran chungchang te po an soi dun ni in. White House thu chua chuan tarlan ani bok. Russia po in President panhi te in biak na chungchang a hian thu chua siamin. Ram panhi hruai tu te hian power siam chua na hmun te ni somthum chung in ti chiat sak lo than ti thu an soya.
Putin hian Russia sipai te chu Trump nena an thu soi angin Ukraine energy mun puite be chun zom to lo turin na ria tir ngal ni in an soi Russia chon President Putin hian Black Sea in ka hai nei arem tia remna tluantling nei tura malak chun zom zel arem ti bok ni in an tar langa Putin chuan voin March ni som pakwa hian Russia le Ukraine te chuan mitang za som sari panga anin thleng don ti a hrila Russia hian Ukraine sipai hliam na tak tuar Russia rama enkol mek mi som ni pathum te chu Ukraine hna hlan don ti a hril ni in an soi boka Russia le US te chuan Ukraine na rem naum theina na mala chun zom turin expert group an siam don ti an tar lang boka Putin chuan Trump hna hian Ukraine boina chin felna na poimo ber chu Ukraine hna ral thuam le tran puina chi hrang hrang pek chun zom to lo ani thu a hril ni in an soi bok Bahzar lo thira wangin kan lo me